decimal expression of rational numbers second in hang le hanga om zia chu kha decimal number kha rational nge irrational number ani le ni lo kan hriat ang kan ti chuan he possibilities pathum hi kan hriat angai ta ni ti chuan rational hi an ma sa hi la rational possibilities ma sa zo kha chuan non repeating kan nei ta ni om zia chu ain repeat lawang om nun ka om lawang tina ni ta this one dot lea terminating om zia chu top chin na yang mo a to pang ti na khanita enter na entai la example hi 0.875 mo in repeat ka om lo ta ni this one a to pem ti entai la 0.875 point zo a changa digit thum nu wa top ta ai number mom to lo 875 ba chu wang chuan I repeat lawa a tom bok ta ni chu wang chuan I repeat lawa a tom bok chuan 0.875 pi rational number kan ti thei ta ni chuan pakha zo ki en le ta la 6.25 eta point repeat kha om lo ta chuan point a changa digit ni nu wa tom bok ta 25 chi om wangin number mom to lo ta a to pa wangin terminating kan ti thei ta a om nun kha om lawa non repeating kan ti thei bok ta ni he decimal number pani hi in repeat a om lawa a to bok ta chu wang chuan rational number kan ti thei ta ni te chuan pani na entai la possibilities pani na rational a chuan repeating or in repeatang om zia chu om nun kha om don ti na ni ta dot le chuan non terminating om zia chu a top lawang mo top chin nei lawang ti na ni ta le chuan hei entai la example hi 0.3 hei 3 om non char ta ni dot om zia chu a top lawam chho zel ti na ni ta om chho zel chuan non terminating ani phot ta 3 om non char chuan I repeat ti na ni boka ti chuan heti om non char chuan 0.333 ni ta nge om non kan ti chuan 3 kha om non ta ni chu bang chuan ti hian kan ziak thei ta 0.3 bar om non a khang bar kan thei ta ni ti chuan 0.3 hi 3 bar hi I repeat oma a top lo boka non terminating ani bok ta rational number kan ti thei ta ni pakhat zo hi en le ta ila 1.23 mo chu engi om non 23 kha om non char ta ni repeating ani phot ta chun dot om ta ni dot om chuan om chho zel a top lo om chho zel ti na ni ta chu bang chuan non terminating ani bok ta ni te chuan heti om non ang chi kha chu 1.23 engi om non ka 2 le 3 kha om non char ta om non a khang bar kan pe ta ni om zia chu 0.3 bar le 1.23 bar hi in repeat a oma a top lo boka chu wang chuan rational number kan ti le thei ta ni a pathum na in le ta ela irrational number possibilities chu non repeating mo in om nun kha om lo om nun kan ti kan nei lai chi om char chi om non char ta po nge om non 2 3 om non char om non a khan digit thum po om non char thei digit li yang zong pon om non char thei khati ang chi on nei lo chuan non repeating ti na ni me ya ti chuan non terminating ani le bok ta ni ta po a top lo wang ti na ni ta non terminating ani chuan om chho zel don ti na ni ta example hi entai la pi kan nei ta ni pi value 3.14 kan mang mai thrin ta approximate value ni ta ma se value pa ngai chu 3.1415926 535 om chho zel ti na ni ta in repeat om lo ta ni helai ni anga in repeat kha om lo ta ni chu wang chuan non repeating ani phot ta a top lo ba kha om chho zel ta non terminating ani le bok ta ni ti chuan pi chu irrational number ti na ni ta ti chuan dot le root number square root nei lo hong chi reng po irrational number ve kan ni ta endina pakhat hei root 2 kan nei ta ni 1.414 value ni ta approximate value 1.414 kan mang mai thri ta ma se value chu 1.41421356 dot om chho zel te na ni ta ti chuan in repeat om lo ta ni heta po hianin lu wang chuan non repeating ani phot ta om lo wangin chuan a top lo baka non terminating ani le bok ta ni
te chuan pi le root 2 hi eng non kha om lawa a top lo boka chu wang chuan irrational number kan thei ta ni expression of decimal number in the form of fraction p by q kan en ho anga om zia chu decimal number a chung le an hnuai nei a khang dan tin a kha ni ta ni lo thiam ve nge tum don nia te chuan question ma siber en tai la 0.45 bar kan nei ta ni engi om zia kan ti chuan 0.4545 a chuang zel ti na ni ta a ti chuan ama sabera chuan x equal to 0.45 bar kan ti anga kha equation 1 kan pe yang ti chuan a dot le a chuan bar nuaya number om kha digit engzat nge ani ti kan enanga ta hin digit ni om ta ni 100x kan pe ta te chuan bar nuaya hin digit khat chau chu om ta seng chuan 10x kan te yang mo ta hin digit thum om ta seng chuan 1000x kan te yang ma se equation a chuan bar nuaya digit ni om ta 100x kan te ta ni ti chuan chu chuan enge min pek kan ti chuan ta hin en tai la 100x kan ti chuan 0 pan ni om ta ta hin digit ni kha mo 45 kha 0 lama point malama aron kalangai ta ni point malama kan son phei don ti na ni chu ta hin en tai la kan son phei chuan 45 point alo ni ta ni ti chuan ta hin enge lo om ta 45 kha ta kan son phei to a 45 dot kha lo om ta ni te chuan nge om zia chu 45 bar ti na kha ni ta 45 kha ala chuak zel ti na ni ta chu wang chuan 45 bar ta hen kan la da le thei ta ni chu equation 2 kan pe le ta te chuan x equal to 0.45 bar equation 1 kan ne ya 100x equal to 45.45 bar kan nei ta ni equation 1 nge equation 2 lian zo kan enanga 100x kan ne ya 45.45 bar kan nei ta ni equation 2 hi alian zok ta ni chu wang chuan equation 2 atangin equation 1 kan subtract ang x helama kan subtract anga 45 le 0.45 ka helama kan subtract ang te chuan ta en tai la equation 2 minus equation 1 kan ta equation 2 in equation 1 kan minus ang 100x minus x equal to le lama po 45.45 bar minus 0.45 bar kan nei le ta ni equation 2 atangin equation 1 kan subtract ta ti chuan 100x minus x nge om je kan ti chuan x za atangin x pakhat kan minus ang zange chuak 99x alo chuak ta ni le lama 45.45 bar minus 0.45 bar kan minus ang hey minus ani ta hin en tai la 45.45 bar minus 0.45 bar point hi in zone 2 ani mo te chuan point zo a number bar nei ve ka inang ta kan cancel thei ta 0 chuak ta ni point ta kan da nga te chuan le bar nei lo ve point malam pang ve thung hi 45 minus 0 chu nge chuak ang 45 lo chuak le ta ni ta po hian 45.02 45 ti na ngani ta te chuan helaya hian kan meina sa 45.45 bar minus 0.45 bar kan meina sa 45 lo chuak ta ni 100x atangin 1x kan meina sa 99x lo chuak ta ni te chuan 99x equal to 45 kan nei ta ni te chuan x amala kan da ngai ta 45 ta kan da x bola 99 oma x le 99 in kara hian plus minus om lo chuan multiply om angani ta 99 into x angani ta x amala kan da chuan x bola 99 hi amuya kal ta ni mo 45 by 99 lo ni ta ni ti chuan 45 by 99 hi acho te theinan ta ni kan chok te anga enge lo chuak ang 45 hi nge chok te thei 99 nen hian 9 ni kan chok te yang 9 engangin umang 9 5 are 45 so 99 betung hi 9 1 is 9 9 1 is 9 9 11 are 99 ang khani ta ni so ange kan nei ta x equal to 5 by 11 kan nei ta ni te chuan om zia chu
0.45 bar hi 5 by 11 alo ni ta ni atut lea chuan 1.27 bar kan nei ta a om zia chu 1.27 ka chuak zel tina kha ni ta ti chuan ama sabera let x equal to 1.27 bar kan ti le anga kha kan equation 1 tur chu ni ta ni ti chuan adot le a chuan bar nuaya digit om kha kan enanga mo bar nuaya khan digit khat chawom chuan ta 10x kan la ka nga ya bar nuaya digit thum om chuan hela hian 1000x kan ti angai ta bar nuaya digit ni chawani ta hei 100x kan ti ta ni 100x equal to 1.27 bar kan enanga o ta hian 1.27 achuak zel ta 100x kan lak chuan point zo a digit ni kha point malama kan son pheyangai ta ni mo heta 0 pani om ta digit ni kan la don tina ni ta chu bang chuan 27 kha 1 lama kan son pheyang ta hin en taila 100x equal to 1 om sa kan zia kanga point dota digit ni ha kan la pheyang 127 elo ni ta ni 127 point elo ni ta ni ti chuan 27 hi 2 le 7 hi point malama kan lak phei tong chuan ka enge la bang kan ti chuan 27 dot khalom ta ni chu enge om zia kan ti chuan 2 le 7 ala chuak zel ti na ni ta ala chuak zel chuan point zo a khan 27 bar kan ti thei ta ni chu equation 2 kan pele ta anga this is equation 1 na x equal to 1.27 bar kan ne a equation 2 a 100x equal to 127.27 bar kan nei ta ni equation 1 nge 2 lian zo kan enanga equation 2 a 100x equal to 127.27 bar kan nei ta equation 1 a x equal to 1.27 bar kan nei ta ni equation 2 hi alian zo ta ni ti chuan equation 2 minus equation 1 kan ti thei ta om je chu equation 1 hi equation 2 atangin kan subtract don tin ani ta ni ve lampang ve kan subtract nga ding lampang ve kan subtract bok nga ta hin en tai la 100x minus x 100x minus 1x tin ani ta 100x atangin 1x kan minus so hang e chua kang 99x kan nei ta ni chon le lama en tai la 127.27 bar minus 1.27 bar kan nei ta o heta en tai la ta hin subtract la 127.27 bar minus 1.27 bar kan nei ta ni point zo a number ve khai nang ta 27 bar minus 27 bar chu 0 chuak ta ni point kan da nga te chuan 127 atangin 1 kan minus ang 7 a 1 kan subtract chuan 6 alo chuak ta 1 2 chu ta kan ziak le me anga 126.0 lo chuak ta ni 127.27 bar minus 1.27 bar nge lo chuak ta kha 126 lo chuak ta ni te chu nang kan nei ta 99x equal to 126 kan nei ta ni te chuan x amalin kan da anga x is equal to 126 by 99 x bula number of 99 kha x amala kan da chuan 126 moya kal kha anga ti chuan 126 by 99 kan nei ta hei hi a chote thei dan dan in kan chok te ang true in o ka true chona thei lo ta 99 true na thei lo wang in 3 in o 3 a cho chen kan tumang 3 12 on ta 3 a nge 12 ka 3 a nge omang 3 4 are 12 mo 12 kan la to a 6 alom ta ni 3 a 3 2 are 6 kan nei ta ho je chu 1 2 6 hi 3 kan cho te chuan 3 kan divide chuan 42 lo chuak ta ni te chuan 99 ve thong hi 3 in 3 are 9 khan le hi 3 are 9 x equal to 42 by 33 kan nei ta ni ti chuan hei hi 42 by 33 3 in as cho thei le ta kan se le ta ila 4 hi 3 chuan 3 1 is 3 mo 4 a 3 kan la to a 12 lom le ta ni
4 a khan 1 khala bang ta 2 nen khan 12 ani ta 3 chuan engang ewang 3 4 are 12 ani le ta chun tha de 3 4 3 kan chok te leng 3 1 is 3 3 1 is 3 3 kan cancel ve ta ni ti hian engai lo chuak ta x equal to 14 by 11 humse chu 1.27 bar hi 14 by 11 alo ni ta ni pathum na chuan 0.235 bar kan nei ta ni helaya hian bar in a huam chin chu 3 le 5 chau hi ni ta 2 hi bar in a huam ve lo ta ni hetiang chi hi amasa ne na anang lama chu ni ta ti chuan 0.235 bar enge omzia kan ti chuan helai hian ta ila 0.23535 mo ta hian 2 hi om non ve lo ta chu bang chu ni ta hian bar in a huam ve lo ta heta om non kha chu 3 le 5 chau kha ni ta bar in a huam ta ni amasa bera chuan let x equal to 0.235 bar kan tianga chu equation 1 kan pe yang te chuna dot le a chuan bar nei lo number kha kan enanga ta hian bar nei lo number hi digit khat chau ani ta ni chu bang chuan bar nei lo number kha digit khat chau ani chuan 10x kan pe yanga bar in a huam lo kha digit ni ani chuan 100x kan ti don ta ni mai ro chu ta hian digit khat chau ani wangin bar nei lo kha 10x kan la ta ni ti chuan 10x equal to chuan ta hian bar nei lo digit kha pakhat chau ani ta 10x kan la ta kan lak phei tur chu bar nei lo digit che kha ni ta ni ta hian en tai la bar nei lo digit kha chu 2 hi ni ta ni point he lama hin kan son phei ngai ta ni ti chuan kan son phei ta hian en tai la 2 point ani ta ni helai hian 2 kan lak phei to chuan enge helama lo mang point helama enge lo mang kan ti chuan 35 ka om char ta ni chu bang chuan om non khala om ta 35 ka chu bang chuan 2.35 bar kan pe le ta ni chuan hei hi equation 2 chu ni le ta te chuan a dot le a chuan 0.235 kan enanga bar nei lo ho kha an vain digit engzam nge ani ti kan enanga digit thuma nei ta hian 1000x kan ti ta ni tu na entenan point nunga helam pang number a khan bar nei lo kha digit ni chau ni ta se 100x kan ti yang mo digit khat chau te lo ni ta se 10x ani le ma ya ame ro ta chuan bar nei lo kha digit thuma ni wangin 1000x kan ti ta ni ti chuan 1000x equal to ti chuan point nunga number 235 bar nei lo kha pathum an ni ta point helama kan son phei le ngai ta ni ta hian en tai la 235 hi hel he lampang point le lampang kan son phei ngai ta ti chuan en tai la 235 hi kan son phei chuan 235 point lo ni ta ni ti chuan point he lampang a hian enge la chuangang kan ti chuan hei 35 ka lo om le char ta ni om non ka lo om le tho ta chu bang chuan 235.35 ka om non awangin bar kan ti le ta ni ti chuan hei hi equation 3 tur chu lo ni le ta ti chuan an dot le a chuan equation 3 le equation 2 hi kan enanga a lian zo ka thin a te zo kan mai na sang equation 2 nge equation 3 lian zo kang equation 3 a 1000x kan ne a equation 2 a 10x kan nei ta equation 3 hi lian zo ta ni chu wang chuan equation 3 minus equation 2 kan ti thei ta ni x ve kan mai na sanga ta number ve kan mai na sanga mo ta en tai la equation 3 minus equation 2 1000x minus 10x mo 1000x minus 10x helama po 235.35 bar minus 2.35 bar kan ti ta ni ti chuan ta hian minus ta ila 1000x atangin 10x kan minus so enge lo chhuak kang 990x lo chhuak ta ni ti chuan le lampang en ta ila 235.35 bar minus 2.35 bar hi ta hian subtract ta ila point nunga digit ni bar nei kha
point nunga digit ni bar nei kha ani nang ta nei kan cancel thei minus ang ani mai kan cancel ka chu hai nang che kan minus 1 0 lo chuak ta ni ti chuan point kha kan da le ta ti chuan he lampang number kha kan minus le anga 2 3 5 minus 2 an san nge nia 5 và 2 kan subtract 1 3 kan nei ta 2 le 3 ka chu kan lakha thei ta ni 233.0 lo chuak ta ti chuan 235.35 bar minus 2.35 bar kan minus ka chuan 233 lo chuak ta ni ti chuan nge kan nei ta 990x equal to 233 kan nei ta ni ti chuan 233 kan lakha 990 le x in kara plus minus om lo chuan multiplication sign omang ani ta ti chuan x amala kan da chuan 990 hi an moya kan son thla thei ta ni x equal to 233 by 990 lo ni ta ni ti chuan hei hi a chote the chuan chote tur ani a thei chung chu kan chok te tur ani a amai ro chu chote thei lo ani chuan ti hian kan chana chu ni ta ni ti chuan 0.235 bar chu 233 by 990 lo ni ta ni ole adot le chuan simplify each of the following expression number 1 a he kan nei ta ni ti chuan azon number 1 a kan lu main helaya hian shet tur pai mai kan nei ta a en na sa ta ila x plus x equal to 2x chuak ta ni adot le a x multiply x equal to x square chuak ta ni helaya hian x ni lovin y multiply y the pon thei a multiply a pon thei a multiply a chu a square chuak ani mai ta ti chuan ta point a plus a lo ni ta se 2a chuak don ta ti na ni y plus y ni ta se 2y chuak don ti na ni ta ni ti chuan dot le a root x multiply root x equal to x chuak ta ni aum zia chu root chunga hian 3 ve om ta se root 3 multiply root 3 ni ta se 3 chuak don ti na ni chu chuan root 5 multiply root 5 ni ta se root 5 into root 5 chu 5 chuak ang ti na ni ta ni ti chuan dot le a root x plus root x equal to 2 root x kan nei ta a om zia chu root x pakhat le root x pakhat vel chu root x pani ti na ni ti chuan helaya hian root 2 ve po om thei ngo root 2x ani lo root 2 plus root 2 equal to 2 root 2 ti na ni ta ni root 2 kha chu om ta se root 5 om ta se root 5 ve om ta se root 5 pakhat le root 5 pakhat kan vel chuan root 5 pani lo chuak ang ngo ti chuan adot le root x multiply root y equal to nge kan nei ta root x y kan nei ta ni hei enge om je kan ti chuan helai root chunga khan number inang lo kha om thei ta ni root moi tho si a khan no root 2 multiply root 3 ni ta se nge chuak kang root 6 lo chuak kang no root 5 into root 2 lo ni ta se root 10 lo chuak kang ti chuan to bera root x plus root y equal to ani ta ni ta hian ai nang lo ta a ai kara plus minus om chuan root chung ami re ai nan lo chuan plus minus ka chu kan khoi thei lo ti na ni ta ni om zia chu ta root 2 om ta se ta root 3 om ta se kan belangot thei lo ngo chuan root 5 plus root 3 te po lo ni ro se kan belangot thei lo chu wang chuan ta hin angai kan ziak le ta ni zona pakhat na lut ta ila 6 root 3 minus 5 root 2 bracket chunga kan nei a minus 2 root 3 minus 3 root 2 kan nei le bok ta ni bracket chunga ti chuan hei en ten nge kan simplify en kan ti chuan bracket pan hi kan thria phot angai ta ti chuan bracket kan thria tang 6 root 3 minus 5 root 2 angai kan ziak phot theia 6 root 3 minus 5 root 2 kan nei ta ni ti chuan helai minus si kan multiply anga ya helaya 2 root 3 le 3 root 2 sin ne kan multiply ve ngai ta ni ti chuan minus into plus ta plus om anga ni ta minus into plus minus 2 root 3 ngai kan ziak le thei
2 root 3 thì chọn được liền minus into minus plus cái này là ta 3 root 2 bỏ ngay cái gì là thầy ta này 3 root 2 cái này ta này thì chọn được liền chọn like term cái gì ngay à anh ấy cái belang anh ấy cái minus sang thì khá này ta này thì chọn nó sẽ ra 6 root 3 lệ anh ấy cái belang anh ấy cái minus sang thì cái sẽ đông chọn root 3 đằng cái anh ấy ta root 3 đằng cái này ta này root 3 le root 2 ka chaw fin thei lo mo root 3 le root 3 chia root 2 le root 2 chia kan chok don ti da ni chu ti son ta hin nge kan nei root 3 paruk kan nei ta plus kan nei ta ne ta root 3 pani kan nei ta minus plus le minus kha chu kan bel thei ngai lo tro chuan root 3 paruk ka changin root 3 pani kan minus sang sang e chua kang 6 root 3 minus 2 root 3 chu 4 root 3 lo chuak ta ne 6 root 3 ka lian zo ka assign ka plus kan la ta mo te chuan hey 6 root 3 atanga 2 root 3 kan minus 1 4 root 3 lo chuak ta ne te chuan root 2 kan bel dong kan minus 1 en le ta ila minus 5 root 2 kan nei ta plus 3 root 2 kan nei ta ne ta hian om je chu root 2 panga tina ne ta heta root 2 pathum tina ne ta ne heta minus ne ya heta plus ne ya mo plus le minus an sai an lo kha chuan kan bel thei ngai lo kan ti kha ti chuan kan subtract ka ngai ta kan minus ngai ta root 2 panga atangin root 2 pathum minus ta la exang e chua kang panga pathum pai chu patni alo chua ta ne root 2 patni ala bang ta ne root 2 panga atanga root 2 pathum kan subtract chuan te chuan 2 root 2 hian plus nge minus an yang kan ti chuan kan subtract patni kha helai kan subtract kha assign hen tai la tu nge lian zo mo lian zo sign kha heta kan zia ngai ngai ta ni ta 3 root 2 ni ta 5 root 2 ni ta ni 3 in 5 lian zo ka chu wang chuan helai minus si ta hian a chom don ti na ni ta ni te chuan nge kan nei ta 4 root 3 minus 2 root 2 kan nei ta ni ta root 3 kan nei a heta root 2 kan nei ta ni root 3 le root 2 hi ai nang to lawa kan chok thei to lo kan ti kha chu wang chuan he zona chana chu hemi hi alo ni ta ni zona pani na chuan 2 root 3 minus 3 root 5 bracket chunga kan nei ta 4 root 3 plus 2 root 3 bracket ta thau kan nei ta ni ti chuan bracket pan in kara hian plus minus som lo chuan multiply om anga ni ta he bracket pan hi kan simplify don chuan kan multiply angai ti na ni ta ni ti chuan ang tin nge kan multiply kan ti chuan multiply na hi chi sang sang om ta ka chaw lo dan po hian a multiply the ani ti khain lo she don ne ti chuan kan chaw dan tur chu 2 root 3 heta kan da nga ti chuan bracket chunga an nung zo kha kan dang no 2 root 3 kan da bracket chunga 4 root 3 plus 2 root 3 bracket nung zo ka mi kha kan da vek ta ni ti chuan adot le a helai mi kan la kha le nga minus 3 root 5 ta kan la kha le a bracket chunga helai mi tho hi kan da le ngai ta ni no bracket chunga kha helai mi char char hi kan da ngai ta ni ama sin 2 root 3 bracket ta helai mi hi dot le a minus 3 root 5 bracket chunga 4 root 3 plus 2 root 3 kan da ta ni ti chuan adot le a chuan 2 root 3 le 4 root 3 kan multiply angai ta ti chuan adot le a 2 root 3 le 2 root 3 kan multiply angai le ta ni chu tiang che chuan he ta po minus 3 root 5 le 4 root 3 kan multiply angai ta chu tiang che chuan minus 3 root 5 le 2 root 3 kan multiply angai ta ni ti chuan multiply ta ina 2 root 3 multiply 4 root 3 kan multiply dan tur chu root ma number ve ve kan multiply patang root ma number ve ve kha 4 le 2 kha 4 2 are 8 kan nei ta ni ti chuan root ve ve kan multiply le nga to ta root 3 into root 3 chu nge chua kang root 3 into root 3 chu 3 a chuak ta ni ti chuan 8 3 are 24 kan nei le che ta ta hian ti chuan a dot le a pani na 2 root 3 le 2 root 3 kan multiply le ang
root ma number ve ve ka multiply ma sa ta ila root ma true ma ta root ma true ta true are 4 kan nei ta ne ti chuan root ve ve ka root 3 into root 3 chu 3 e kan nei ta 4 3 are 12 kan nei ta ne mo 2 root 3 multiply 4 root 3 chu 24 kan chok chua ka 2 root 3 multiply 2 root 3 chu 12 fellow chua ta ne ti chuan heta nge kan nei ang in le tai la 3 root 5 le 4 root 3 kan multiply le ang root ma number ve ve ka multiply ma sa zere la 3 le 4 ka mo 3 4 are 12 multiply root ma ve ve at 3 4 are kan nei a to 12 ne ta so root ve ve ka root 5 into root 3 ta hian ai nang to lo ta a kan multiply top don ti na ni ta ni root 5 into root 3 chu nge chua kang root 15 na lo chuak ta ni root 5 into root 3 ka chu mo ta 12 root 15 kan nei le ta ni ti chuan ta hian a sign he minus into plus minus mo dot le a minus into plus minus kan nei ta 3 root 5 le 2 root 3 kan multiply le ang root ma ve ve ka chong ma sa zel ta ila 3 2 are 6 kan nei le ta chon root ve ve ka root 5 into root 3 chu enge ne ang root 15 kan nei le ta ni enge kan nei ta 6 root 15 kan nei le ta ni minus into plus minus 3 root 5 into 2 root 3 chu 6 root 15 kan nei ta ni ti chuan enge kan nei en ta ila 24 plus 12 minus 12 root 15 minus 6 root 15 kan nei ta ni ta hian enge kan belang enge kan subtract ang kan ti chuan like term kan zuna ngai ta ti chuan enge like term kan nei ang ta hian 24 le 12 like term ani ta ni kan bel thei ta root 15 ve ve an ni bok ta ta po kan bela mo kan subtract thei ta ni ti chuan en ta ila 24 le 12 kan bel don chuan en sang en yang plus ve ve an ni ta kan bel thei ti na ni ta ni 24 plus 12 chu en sang en yang 36 kan nei ta ni 24 plus 12 chu mo pe chona dot le a minus 12 root 15 minus 6 root 15 kan nei ta ni root 15 ve ve an ni ta like term an ni ta kan bel thei ta ni minus ve ve an nei bok ta ni ti chuan root 15 som pan ni atangin root 15 parok bel tai la eng sang e chua kang 12 plus 6 chu eng sang e yang 18 kan nei ta ni nge om je kan ti chuan root 15 som pan ni atanga root 15 parok kan bel chuan root 15 som pariat kan nei ta ti na ni ta ti chuan 18 root 15 hian plus nge minus an nei ang kan ti chuan ta en 12 root 15 le 6 root 15 en tai la khoi so nge lian zo kang 12 fi alian zo ka alian zo sign kha a keng tal 3 na ni chuwang chon 12 in minus an ya ta po minus kan pe thei ta ni ti chuan 36 minus 18 root 15 hi kan chana chuan ni le phot ta ni zona pathum na en ta ila 16 root 15 divided by 4 root 3 kan nei ta ni ti chuan hi eng tin nge kan chuang kan ti chuan 16 root 15 hi 4 root 3 kan divide angai don ta kan chaw dan tur chu 16 root 15 kan lakha anga 16 root over 15 divided by 4 root 3 4 root 3 ti chuan hetia kan en ringot hian 16 le 4 po hi achok te the ni ti kan hrengal theya ti chuan 3 root 3 hian root 15 po root 5 a om ta root 3 into root 5 chu root 15 kan chok te ngal thei ani amai ro chu a chian zok na ti hian chok ta ila 16 kan la pheyanga root 15 aya hian root 5 multiply root 3 kan la thei ta ni root 3 hian la ta ila divided by an moya khan 4 root 3 kha lom ta 4 root over 3 ti chuan a chaw te thei anga in kan chok te anga
root 3 le root 3 kan chok teng hal thei ta kan sel thei ta 16 le 4 hi enting aniang 4 1 is 4 16 is 4 are 16 kan nei ta ni ti chun annoya 1 kan nei a achunga e kan nei en ta ila achunga chuan 4 le root 5 alom ta ni 4 root 5 kan la nei ta ti chun annoya 1 ti chun hei hi kan zona chana chu ni le ta ni zona palina chuan 5 plus root 3 bracket chunga kan nei a 5 minus root 3 bracket chunga kan nei bok ta ni ti chun hei hi eng tin nge kan chuang kan ti chuan kan du chuan masa question kan lo chaw to ang khan kan multiply top thei ta amai ro chu helai formula kan zianga aom chuan helai formula hi apply kan tum don ne a ti chuan bracket pani en ta ila amasa zo ka 5 ve kan nei ta ni ai nang ta ti chuan an nung zo ka root 3 ve kan nei ta ai nang bok ta ni ta plus kan nei a ta minus kan nei bok ta helai formula a plus b a minus b ang hian ahom ti na ni ta ni ti chuan a plus b a minus b formula chu a square minus b square ti na ni ta a square minus b square anga kan da ngai ta ni ti chuan helai a aya hian enge kan zian kan ti chuan amma sa zo kha 5 kha a chu ni ta ti chuan b square b aya hian enge kan zian kan ti chuan an nung zok ve kha b chu ni ta ni ti chuan a square minus b square angin da ta ila a 5 kan nei ta a square ani chuan 5 square din kha ni ta ti chuan helai minus ta kan la kha b ya root 3 kan nei ta ti chuan b square ani chuan root 3 square kha ni mai ta ni ti chuan 5 square kan chok pumanga root 3 square po kan chok pumanga kan minus don ti na ni ta ti chuan 5 square chok pum ta ila 5 square chu 5 multiply 5 ti na ni ta insa nge niang 5 5 are 25 5 kan ni ta ni 5 square a ti chuan minus tin khle ta nga minus root 3 square kan chok pum leang ante kan chok pum ang kan ti chuan root 3 square chu root 3 multiply root 3 zangyan yang root 3 to root 3 chu 3 kan nei ta ni root 3 to root 3 chu 3 ti chuan root 3 square a 3 kan chok chuak ta 5 square a 25 kan nei ta 25 minus 3 kan nei ta ni 25 patangin 3 kan subtract chuan eng zangyan yang 22 ngo 22 kan nei ta ti chuan 5 plus root 3 multiply 5 minus root 3 chu 22 lo chuak ta ni zona pangana chuan root 3 plus root 2 whole square kan nei ta hei hi en tin nge kan chuang kan ti chuan a plus b whole square formula mangin kan chokanga a square plus 2ab plus b square hetiang hian kan da don ti na ni ta ni ti chuan a aya hian enge kan ziang kan ti chuan root 3 kha ni ta ti chuan b aya khan enge kan ziang kan ti chuan root 2 kha ni ta ni ti chuan a square plus 2ab plus b square angin kan dang a square kan ti chuan root 3 square kha ni ta plus 2ab ni chuan 2 le root 3 le root 2 kha ni ta ni 2ab tiang che khan 2 le an panin root 3 le root 2 kha mo 2ab plus b square kan nei le ta ni ti chuan b square ai kan lak tur chu root 2 square kha ni le ta b kha chu root 2 ang kha ni ta b square ani chuan root 2 square kha ni ta ni ti chuan a dot le a root 3 square hi kan chaw pu mangai ta root 3 square chu engzat nge ni ta ang root 3 square chu root 3 into root 3 kha ni ta zang yang root 3 into root 3 chu 3 plus ta hian 2 le root 3 le root 2 kan multiply anga ya 2 into root 3 into root 2 chu zang yang 2 root 3 into root 2 chu root 6 kan nei ta ni plus
root 2 square kan chop le ngai ta root 2 square chu root 2 into root 2 ni ta chu 2 lo chuak ta ne ti chuan enge kan nei ta 3 plus 2 root 6 plus 2 kan nei ta ne ti chuan ta hian bel thei kan nei em 3 le 2 hi kan bel thei ta ne 3 plus 2 chu 5 plus so enge la bang kha 2 root 6 2 root 6 kan nei ta ne 5 plus 2 root 6 ti chuan root 3 plus root 2 whole square kan chaw chu 5 plus 2 root 6 kan mu chuak ta ne find 5 rational number between 1 and 2 zia chu 1 le 2 in kara rational number panga kan zon chuang ai ta ne ti chuan 1 hi 1 by 1 ang kan ziak thei ta 2 hi 2 by 1 ang kan ziak thei ta numerator le denominator in number in ang kan multiply anga ya heta po numerator le denominator hi number in ang kan multiply anga ya heta number kan man ang che ka heta po kan man ngai ta ni multiply na amwe hen tai la 1 by 1 multiply 10 by 10 10 kan mang ta heta po 10 kan man ngai ta ni 1 by 1 into 10 chu 10 chuak ta 1 into 10 10 chuak ta ni ta hian 10 by 10 kan ni ta so heta ve thung 2 into 10 chu 23 1 into 10 chu 10 20 by 10 kan ni ta ni ti chuan 10 by 10 le 20 by 10 in kara number kha kan lak chuak ngai ta ni ti chuan 10 by 10 to ta che number ngi kan ti chuan 11 by 10 ta dot le a 12 by 10 dot le a 13 by 10 dot le a 14 by 10 dot le a 15 by 10 panga kan nei ta ni chu kan du chuan 16 by 10 po kan la thai 17 by 10 po kan la thai 18 by 10 po 19 by 10 po kan la thai mero chu a question a 5 rational number meron zo awangin panga chi kan thlang chuak ta ni ti chuan 1 le 2 in kara rational number panga te chu heng te hi lo ni ta ni dot le a chuan find 5 rational number between 3 by 5 and 4 by 5 kan nei ta rational number panga 3 by 5 le 4 by 5 in kara kan zon chuang ngai ta ni ti chuan 3 by 5 kan nei a 4 by 5 kan nei bok ta numerator le denominator hi number in anga kan multiply angai ta chuan numerator le denominator multiply na number in nang kan man kha heta po numerator le denominator multiply nang kan man ngai ta ti chuan hnuai tai la 3 by 5 multiply 10 by 10 10 kan mang le ta ni ta 10 kan man chuan heta po 10 by 10 multiply na 10 kan man ve le ngai ta ni ti chuan multiply tai la 3 into 10 to 30 5 into 10 to 50 30 by 50 kan nei ta ni heta in le tai la 4 into 10 to 40 5 into 10 to 50 40 by 50 kan nei ta ni ti chuan 30 by 50 le 40 by 50 in current number om thei kha kan ngei to anga kan du panga kan thlan chuang ai ta ni ti chuan 30 by 50 to ta che number ni om kan ti chuan 31 by 50 om le ta dot le a 32 by 50 dot le a 33 by 50 dot le a 34 by 50 dot le a 35 by 50 so kan du chuan 36 by 50 te 37 38 39 by 50 te po kan thlang theya mero chu a question a panga chi meron zo awangin panga a han kan du tok theya chuan 5 rational number between 3 by 5 and 4 by 5 chu heng te hi ani ta ni dot le a chuan find 3 irrational number between 1 by 7 and 2 by 7 zia chu 1 by 7 le 2 by 7 in kara hian irrational number pathum kan zon chuang ai ta ni ti chuan 1 by 7 en tai la 1 hi 7 kan divide chuan 0.1428571429 alo chuak ta ta hian atom thei lo awangin number an chu zel don awangin digit som chin kala ta ni ti chuan ta 2 by 7 en le tai la 2
2 hi 7 akan divide chuan 0.2857142857 o heta po top thei don lawa number dang ron chu ze lawangin this is som chin hakala le mai ta ni te chuna dot le a chuan point zo a digit ni chin kan henanga heta po point zo a digit ni chin kan henanga 0.14 ania ta 0.28 anin kara number kha kan ngei tu angai ta ni enting omang kan ti chuan 0.14 to ta 0.15 oma 0.15 atanga or 0.27 thleng kan la thei ta ni mero chu equation a 3 irrational number meron zo awangin pathum kan duk du kan thang chuak mai anga this one 0.14 to ta number ngi om kan ti kha 0.15 kan la ta ni ti chuan amang zong number a digit thum na chang chuan kan du number kan phua chop thei ta ta hen nge kala 0 1 2 3 4 5 6 7 kala ta ni ti chuan 0.15 to ta 0.16 kala le ta ni amang zong kha phua chop thei ka ti kha 0.3210123 ti chuan kala mai ta ti chuan 0.16 to ta number nge om kha 0.17 to amang zong kha kan du kan ziak thei kan ti kha 0.4566790 do chen hazi mai tu ani ta rationalize the denominator 1 by root 5 ta hian denominator root 5 hi rational number a chantiro ti na ni ta ni te chun hang tin nge kan chantiran kan ti chuan kan chodan tur chu 1 divided by root 5 numerator 1 kan neya denominator root 5 kan neya numerator le denominator hi a denominator in kan multiply anga iti hian 1 multiply root 5 tapo root 5 multiply root 5 om zia chu numerator le denominator kha a denominator a kan multiply ve anga iti na ni ta ni the chuan multiply la 1 into root 5 nge chokang root 5 divided by root 5 into root 5 nge chokang root 5 le root 5 chu kan multiply chuan 25 more root ani chuan root over root 5 into root 5 chu 25 the chuan 25 hi nge square root kan ti chuan nge square root nyang 5 ani ta ni the chuan root 5 into root 5 chu 5 alo chuak ta ni the chuan nge kan nei tak root 5 by 5 hei hi a chote theilo chuan heti hian kan zona chan na chu ni ta ni entir na pakhat chok le ta ila 2 by root 3 rationalize the denominator the hian 2 divided by root 3 kan nei ta numerator a 2 kan nei a denominator a root 3 kan nei a numerator le denominator hi a denominator kan multiply ve anga ya heti hian root 3 in can multiply ve yang denominator in yeah root 3 more numerator la denominator kha a denominator can multiply ve anga ya this one multiply la 2 into root 3 nge chuakang 2 into root 3 chu pakhat root an ya pakhat root an lo chuan then da dun kha ni mai ta 2 root 3 divided by anoya ve thung root 3 into root 3 chu 3 alo chuaka and then 3 alo chuak an ti chuan root 3 into root 3 chu root 9 ani ta ni root 9 hi nge square root ngen yang 3 ni ta ni chu wang chuan root 3 into root 3 chu 3 lo ni ta ni 2 root 3 by 3 hi kan chok te them chote tur om lawa root le number pa ngai kha a cancel thei lo ti ha kan shedon nia 2 root 3 by 3 hi chana chu ni ta ni adot le a chuan rationalize the denominator 2 by root 24 enge om zia kan ti le chuan 2 by root 24 a denominator hi rational number a chantiro ti na ni le ta ni ekting nge kan chantira kan ti chuan kan chodan tu chu 2 divided by root over 24 numerator 2 kan neya denominator 24 root 24 kan nei ta ni this one numerator le denominator hi a denominator kan multiply angai ta ni om zia chu
24 root 24 a chung le noi kan multiply angai ti na ni ta root 24 tapo root 24 eti hian ti chuan kan multiply ang 2 into root 24 chen zan nge niang number pa ngai le root number ang chi kan multiply chuan da dun kha ni mai ta 2 root 24 ti chuan anwaya ve tung hian root 24 into root 24 ang e chua kang number root hinang kha chu a number pa ngai lo chuak 24 lo chuak ta ni ti chuan ang e kan ni ta 2 root 24 divided by 24 kan sel thei kan nim mo ta hian 2 1 is 2 kan ne ya e po hi 2 1 is 2 2 2 are 4 12 kan nei ta ni kan chok te chuan ti chuan to pa ngi kan nei ta le 24 1 into root 24 2 kan zek mai ta la root 24 kan nei ta divided by mo ya hian kan nei kha 12 kan nei ta ni ti chuan numerator root 24 le denominator 12 hi kan chok te theim kan ti chuan root 24 hi an tai la heta 24 prime factorization method khan hinge thayang 2 1 is 2 2 2 are 4 12 kan nei ta ni divide liang 2 6 are 12 ka zelang 2 3 are 6 kan nei ta ni ti chuan root 24 a ya hian e kan zek thei ta ni 2 vai thum le 3 vai khati kan zek thei ta ni 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 kan nei ta divided by 12 root 24 a ya root over 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3 kan ziak ta ni root 24 a ya khan root over 2 pathum le 3 pakhat kan ziak ta ti chun a chunga number hi an ta hila root chunga number kha khoi hinge a square kan zia thei ti kan enanga ta 2 pani homa 2 pani hi 2 square in kan ziak thei ta ni number pani hi nang kha chu a square in kan la zel thei ta ti chuan 2 square ka enting e kan chon kan ti chuan eta en ta hila root over 2 square ni ta ni 2 into 2 kha chu root chunga 2 pani om chuan heti hian kan ziak thei ta ni ti chuan square le helai root hi kan se la 2 lo chuak ta ni root om to lovin no chuwang chuan 2 pani a ya khan 2 hi kan ziak thei to ta ni ti chuan enge la bang 3 pakhat le 2 pakhat la bang ta ni 3 hi adang chu lo om se heti hian a square hi kan la ve thei no 2 po pakhat la om le seng chuan heti hian kan chok ve le thei amei ro chu 2 pakhat le 3 pakhat che kha om to kan multiply ang 2 3 are 6 a square kan la ve thei lo wangin root kha na la huama 6 root kha lom ta ni root 6 no 2 3 are 6 root over 6 kha kan la nei ta ni divided by an noi ni kan la nei kha 12 kan la nei ta ti chuan enge kan sel thei kan neim 2 1 is 2 mo 2 ai ngang among 2 6 are 12 kan nei ta ni ti chuan enge to pa kan lei le 1 into root 6 2 root 6 kan nei ta divided by an noi khan 6 root 6 le 6 hi akan sel thei lawa chu wang sai hi kan chan na chu ni le ta ni zona pathumna en ta hila rationalize the denominator root 3 plus 1 by root 3 minus 1 kan nei ta ni enge a zona om je kan ti chuan a denominator hi rational number a chanti ro ti na ni ta entenge kan chanti rang kan ti chuan kan chaw dan tur chu root 3 plus 1 by root 3 minus 1 kan nei ta numerator a root 3 plus 1 kan nei a denominator a root 3 minus 1 kan nei ta numerator la denominator hi eng number in nge kan multiply ang kan ti chuan a denominator en ta hila enge kan nei root 3 minus 1 kan nei ta ni kan multiply na tur chu root 3
plus 1 akan multiply ang ai ta ni amoya po chu tiang nokin root 3 plus 1 akan multiply ang ai a helai achunga hian root 3 plus 1 kan nei a achunga numerator a root 3 plus 1 a om wanga heta root 3 plus 1 mang hi kan ni lawa amoi en taila root 3 minus 1 ani chuan root 3 plus 1 kan multiply ve yang numerator la denominator kha ta hian denominator a hian root 3 plus 1 lo om ta se heta kan multiply na tur chu root 3 minus 1 tina ni ta ni ti chu multiply taila root 3 plus 1 root 3 plus 1 pani kan nei ta ni ti hian kan jiak thei ta root 3 plus 1 whole square kan ti thei ta ni pani a om chuan ti hian divided by amoi en le taila root 3 minus 1 root 3 plus 1 kan nei ta formula pani nei en taila a minus b a plus b mo root 3 a anga ngai taila 1 hi b anga ngai taila a square minus b square kan kha ka ngai ta ni enge a square tu chu ni yang an ti chuan root 3 kha ni ta enge b square tu chu 1 square kha ni mai ta ni ti chuan a minus b a plus b ang in homa a square minus b square ang kan kha kang a square tu chu root 3 square root 3 square minus b square tu chu 1 square kan nei ta ni ti chuan numerator a root 3 plus 1 whole square kan nei a denominator a root 3 square minus 1 square kan nei ta ni a numerator hi en tai lang root 3 plus 1 whole square hi eng tin nge kan chaw pumang kan ti chuan helai formula hi en tai la a plus b whole square formula hi en tai la a square plus 2ab plus b square kan nei ta ni hetiang formula hian kan thak lon ti na ni ta ti chuan om zia chu root 3 plus 1 whole square hi a square plus 2ab plus b square a hian kan thak lon ti na ni ta ti chuan a ya hian ange kan man nan kan ti chuan root 3 ni ta ni b ya ange kan man nan kan ti chuan 1 ani ta ti chuan a square plus 2ab plus b square ang hian da don ta ila a square ya ange kan zian kan ti chuan a kha chu root 3 ni ta a square ani chuan root 3 square kha ni mai tan root 3 square plus 2ab a kha chu root 3 ani ta b kha chu 1 ani ta 2ab ni chuan 2 le a kha chu root 3 kha root 3 dot b kha chu 1 kha 1 plus ti chuan ta b square kan la nei ta ni b square a hian ange kan ziam kan ti le chuan b a ya khan 1 kan mang thei ta 1 square khan mai ta 1 square ani ta ni divided by ti chuan an moi hi kan chok pum ve le yang root 3 square ka ange yang root 3 square chu 3 kan nei ta minus 1 square ka ange yang 1 square chu 1 kan nei ta ni ti chuan hei hi eng tin nge kan chaw liang kan ti chuan a chaw pum thei thei kan chaw pum anga root 3 square ka ange kan ti kha root 3 square chu root 3 into root 3 chu 3 kan nei ta ti chuan plus kan ziak le thei a 2 le root 3 le 1 hi multiply tai la nge chua kang 2 1 is 2 multiply root 3 chu tengen yang 2 root 3 kan nei le ta plus kan ziak le anga 1 square ka nge kha 1 square chu 1 ani ta ne divided by amoya po hian denominator po kan minus thei 3 minus 1 chu 2 kan nei le ta ne ti chuan a dot le enge kan belang kan ti chuan 3 le 1 hi kan bel thei ta ne ti chuan kan phim khun tur chu 3 le 2 hi kan bel thei lawa ti lo belange 2 hi ama chain om lawa 2 root 3 ni ta chu wang chuan 3 le ni kan bel thei ri lo ta ni enge kan bel thei kan ti kha 3 plus 1 no 3 plus 1 chu enge kha 3 plus 1 chu 4 kan nei ta ne
plus inge lom kha 2 root 3 2 root 3 divided by denominator kha langaya 2 kan nei ta ti chuan numerator a 4 plus 2 root 3 kan nei a denominator a 2 kan nei ta ni ti chuan kan phim khurna tur chu helai 4 le 3 ti kan cancel thei lawa mo 2 le helai 2 point kan cancel thei lawa enge chan kan ti chuan pahem plus om ta ni 4 plus 2 root 3 hi pakhat angan ni ta chu wang chuan helai 4 le helai 3 kan cancel ha ngot thei lo helai 2 le 2 po kan cancel ha ngot thei lo pahem plus amo minus om chuan no ti chuan anin kara hian multiply ta chu lo om ta seng chuan 4 le 3 kan cancel thei anga helai 2 le helai 2 point kan cancel thei anga mo anin kara hian multiply sign om chawin kan cancel thei ta ni ti chuan 4 denominator hi 2 ani ta 2 root 3 denominator hi 2 thau hi ni ta ni anin trom ti na ni ta ti chuan ti hian ziak ta ila 4 by 2 kha 4 divided by 2 then plus kan nei le a plus 2 root 3 divided by 2 4 le 2 hian dan denominator in trom to 2 hi ni ta ni 2 root 3 by 2 kan ziak leang 2 root 3 divided by 2 kan nei ta ni ti chuan 4 by 2 plus 2 root 3 by 2 kan nei ta 4 hi 2 hi na divide thei a 2 le 2 po kan cancel thei ta 2 1 is 2 mo 2 ingang yamang 2 2 are 4 kan nei ta ta po 2 1 is 2 2 1 is 2 kan nei ta ni ti chuan helai hian ang kan nei ta kha 2 kan nei ta ni 2 plus 1 le root 3 chu root 3 divided by 1 into 1 chu 1 ani ta ni ti chuan root 3 plus 1 by root 3 minus 1 a denominator kan rationalize chuan a denominator a 1 kan hmu a numerator a 2 plus root 3 kan hmu ta ni zona palina enta ila rationalize the denominator 3 root 5 plus root 3 by root 5 minus root 3 inge a zona omzia kan ti le chuam a denominator root 5 minus root 3 hi rational number a chan ti ro ti nan ta ni eng tin nge kan chong kan ti chuam numerator a 3 root 5 plus root 3 kan nei ta denominator a root 5 minus root 3 kan nei ta ni numerator le denominator hi eng number in nge kan multiply ang kan ti chuam a denominator en ta ila nge kan nei root 5 minus root 3 kan nei ta ni kan multiply na tur chu denominator a root 5 minus root 3 kan nei chuan kan multiply na tur chu root 5 plus root 3 at nuaya po root 5 plus root 3 in kan multiply ang root 5 plus root 3 kan nei ta ni ti chuan multiply ta ila numerator masazo ka 3 root 5 plus root 3 kan nei a pakhata root 5 plus root 3 kan nei ta ni numerator te ai nang lo ta a in ang seng chuan bracket pani in ang seng chuan question masang khan kan whole square anga and this formula kan apply thei tur ania ma se ai nang si lawa hetia bracket pani kan multiply to phi angai ta ni ti chuan multiply ta ila 3 root 5 hian root 5 le root 3 kan multiply anga ya ti chuan plus root 3 hian root 5 le root 3 kan multiply angai boka voili kan multiply ron tina ni chu ti chuan multiply ta ila 3 root 5 multiply root 5 again yang 3 root 5 le root 5 kan multiply chuan 15 alo chuak ta ni ti chuan ang tin nge 15 alo chuak kan ti chuan heta hian en ta ila 3 root 5 multiply root 5 kha ni ta hei helai hi 3 root 5 multiply root 5 ka
3 ta kan lakha ta number om lawa root 5 pakha zok ma number om lo chuan 1 om angani ta 3 1 is 3 multiply 3 kan lakha dot leya root 5 into root 5 enge niang root 5 into root 5 2 5 alo chuak ta 3 5 are 15 kan nei ta ni ti chuan 3 root 5 hian 5 root 5 kan multiply zo to ta 3 root 5 tho hian root 3 kan multiply ve le 3 root 5 into root 3 enge chua kang ta en le ta ila 3 root 5 into root 3 enge chua kang 3 kan la chale thei ta root 5 into root 3 enge chua kang ai nang lo ta a in nang seng chuan root kha bo ve tur ani ai nang lo ta a ai han lo chuan root 3 5s are 15 3 root 15 alo chuak ta ni ti chuan 3 root 5 multiply root 3 ka chu 3 root 15 alo chuak ta ni ta hian kan jek thei ta 3 root 15 kan nei ta ni ti chuan plus into plus plus an in kara plus kan jek thei ta adot le a chuan root 3 hian root 5 le root 3 kan be multiply anga ti chuan root 3 into root 5 chu engzat nge ni ta ang root 3 into root 5 chu 15 3 5 are 15 no root 15 kan nei ta ni root 3 into root 5 ka chu chuan plus into plus plus assign chu plus tur ani ta ni ti chuan dot le a plus into plus plus kan le anga enge yang root 3 into root 3 root in ang kha enge chua kan te kha root 3 into root 3 chu 3 a chuak ta ni ti chuan a denominator kan en ve le anga ti chuan root 5 minus root 3 kan le ya eta root 5 plus root 3 kan nei bok ta ni ti chuan helai formula hi kan apply don ta a minus b a plus b equal to a square minus b square formula hi kan apply thei ta ni ti chuan a minus b ai a hen enge kan lak thei kan ti chuan en tai la root 5 minus root 3 mo chuan a plus b ai a chuan root 5 plus root 3 kan ta ni root 5 minus root 3 root 5 plus root 3 a minus b a plus b ang kha ni ta a square minus b square akan dang ti chuan a aya hi enge kan zi ang kan ti chuan root 5 kha ni ta b top aya khat enge kan zi ang kan ti chuan root 3 kha ni ta ni a square ai kan zi atur chu enge niang root 5 square ni ta ni root 5 square minus b aya kan zi atur chu root 3 kha ni ta b square ani chuan root 3 square root 3 square kan nei ta ni ti chuan enge kan bel thei en ta ila ta 15 kan nei a eta 3 kan nei ta 15 le 3 kan bel thei ta ni 15 plus 3 chu engza nge niang 15 16 17 18 kan nei ta 18 kan nei ta phot ta ni ti chuan ta root 15 pakhat kan nei a root 15 pathum kan nei a 3 root 15 plus 1 root 15 angani ta ni engza nge ni ta ang root 15 pathum atanga root 15 pakhat kan bel chuan 4 root 15 alo chuak ta ni root 15 kan nei ta ni ti chuan plus ve ve an nei wangin assign tur chu plus ani le phot ta ti chuan a denominator en ve le ta ila root 5 square ka engza kan ti kha root 5 square kha 5 alo chuak ta ti chuan root 3 square kha 3 lo chuak ta ni 5 minus 3 chu engza nge niang 5 minus 3 chu 2 kan nei ta ta hian a hnuaiah hian 2 lo chuak ta ni ti chuan numerator a 18 plus 4 root 15 kan nei a denominator a 2 kan la nei ta ni ta hian 18 denominator chu 2 ani ta 4 root 15 denominator chu 2 tho hi ni ta ni ti hian kan ziak thei ta 18 by 2 plus kan ziak le plus
4 root 15 4 root 15 divided by 2 thấu khả liên cần diệt thầy ta này thì chuan ta hiện cần chụp tế thầy chia tổ ta true hiền 18 nó chụp tế thầy em true 1 is true hiện ngày ông 18 is true à true 9 are 18 ta về thông hiền true 1 is true true are 4 cần này ta này thì chuan anh ấy cần này anh ta hi la 18 khát true cần divide chuan 9 là lâu chua cả 9 by 1 cần này ta thì chuan 4 root 15 khá true cần divide chuan true root 15 by 1 cần một ta này thì chuan ta hiện diệt ta hi la 9 plus ta hiện cần này khá true root 15 2 root 15 by 1 cần một chuộc ta này thì chuan 3 root 5 plus root 3 by root 5 minus root 3 a denominator can rationalize chuan 9 plus 2 root 15 by 1 kan mutani zona pangana loop ta ila find the value of a and b 3 root 5 plus root 3 divided by root 5 minus root 3 equal to a plus b root 15 kan nei ta ni a zona na meron zo ber chu a le b value zong ro horon ti ta kan cho dan tur chu helai availum pangami zo khi kan rationalize don ta ni rationalize the denominator kan chuang khan 3 root 5 plus root 3 by root 5 minus root 3 rationalize the denominator ama kan lo cho thin ang khan kan chuang ai ta te chuan atopa hetiang term hi kan chok chuak don ta ni ti chuan root 15 ma number om kha b value tur chu ni mena sign te po nei thei helai number hian no ti chuan root 15 ma number om kha eng sign po pu se a sign ten khan b value chu ni ta ni ti chuan helai number kan mu chua kha a value chu ni ta ni eng tin nge kan chuang kan ti chuan numerator a 3 root 5 plus root 3 kan nei ta denominator a root 5 minus root 3 kan nei ta ni numerator le denominator hi eng number in nge kan multiply yang kan ti chuan a denominator en ta ila nge kan nei root 5 minus root 3 kan nei ta ni kan multiply na tur chu denominator a root 5 minus root 3 kan nei chuan kan multiply na tur chu root 5 plus root 3 at nuaya po root 5 plus root 3 in can multiply ang root 5 plus root 3 kan nei ta ni ti chuan multiply ta ila numerator masazo ka 3 root 5 plus root 3 kan nei ya pakata root 5 plus root 3 kan nei ta ni numerator te ai nang lo ta in ang seng chuan bracket pani in ang seng chuan question masang khan kan whole square anga then this formula kan apply thei tur ania ma se ai nang si lawa etia bracket pani kan multiply to phi angai ta ni te chuan multiply ta ila 3 root 5 hian root 5 le root 3 kan multiply angai ya te chuan plus root 3 hian root 5 le root 3 can multiply angai boka voili can multiply don tina ni chu it's one multiply ta ila 3 root 5 multiply root 5 again yang 3 root 5 le root 5 can multiply chuan 15 alo chuak ta ni ti chuan ang tin nge 15 alo chuak kan ti chuan heta hian en ta ila 3 root 5 multiply root 5 khan ta hey helahi 3 root 5 multiply root 5 ka 3 ta kan lakha ta number om lawa root 5 pakha zok ma number om lo chuan 1 om bang ani ta 3 1 is 3 multiply 3 kan lakha dot leya root 5 into root 5 again yang root 5 into root 5 2 5 alo chuak ta 3 5 are 15 kan nei ta ni it's 1 3 root 5 and 5 root 5 can multiply zo to ta 3 root 5 thau hian root 3 can multiply ve le 3 root 5 into
root 3 nghe chua cắn tại hiện lệ tài là 3 root 5 into root 3 nghe chua cắn 3 cần là trả lệ thầy ta root 5 into root 3 nghe chua cắn ai năng lâu ta in năng sen chuan root khá bô về tụ này ai năng lâu ta ai ăn lâu chuan root 3 5s are 15 3 root 15 là lâu chuộc ta này thì chuan 3 root 5 multiply root 3 ka chu 3 root 15 là lâu chuộc ta này ta hiện cần diệt thầy ta 3 root 15 kan nei ta ni te chuan plus into plus plus anin kara plus kan jek thei ta adot le a chuan root 3 hiam root 5 le root 3 kan vel multiply anga te chuan root 3 into root 5 chu engzat nge ni ta ang root 3 into root 5 chu 15 3 5 are 15 no root 15 kan nei ta ni root 3 into root 5 ka chu chuan plus into plus plus assign to plus tu ron ta ni ti chuan dot le a plus into plus plus kan le anga nge yang root 3 into root 3 root in ang kha nge chua kan ti kha root 3 into root 3 chu 3 a chuak ta ni ti chuan a denominator kan en ve le anga ti chuan root 5 minus root 3 kan le ya eta root 5 plus root 3 kan nei bok ta ni to so helai formula hi kan apply don ta a minus b a plus b equal to a square minus b square formula hi kan apply thei ta ni ti chuan a minus b ai a hen nge kan lak thei kan ti chuan an tai la root 5 minus root 3 mo chuan a plus b ai a chuan root 5 plus root 3 khan ta ni root 5 minus root 3 root 5 plus root 3 a minus b a plus b ang khan ita a square minus b square akan dang te chuan a aya hit ange kan zi ang kan ti chuan root 5 khan ita b top aya khat ange kan zi ang kan ti chuan root 3 khan ita ni a square ai kan zi atur chu nge niang root 5 square ni ta ni root 5 square minus b ai kan zia tur chu root 3 khan ita b square ani chuan root 3 square kan nei ta ni ti chuan enge kan bel thei en ta ila ta 15 kan nei a eta 3 kan nei ta 15 le 3 kan bel thei ta ni 15 plus 3 chu engza nge nia 15 16 17 18 kan nei ta 18 kan nei ta phot ta ni ti chuan ta root 15 pakhat kan nei a root 15 pathum kan nei a 3 root 15 plus 1 root 15 ang ani ta ni engzan nge ni ta ang root 15 pathum atanga root 15 pakhat kan bel chuan 4 root 15 alo chuak ta ni root 15 kan nei ta ni ti chuan plus ve an nei wangin assign tur chu plus ani lai phot ta ti chuan a denominator en ve le ta ila root 5 square ka engzan kan ti kha root 5 square kha 5 alo chuak ta ti chuan root 3 square kha 3 alo chuak ta ni 5 minus 3 chu engzan nge niang 5 minus 3 chu 2 kan nei ta ta hian a hnuaiah hian 2 alo chuak ta ni ti chuan numerator a 18 plus 4 root 15 kan nei a denominator a 2 kan la nei ta ni ta hian 18 denominator chu 2 ani ta 4 root 15 denominator chu 2 tho hi ni ta ni ti hian kan ziak thei ta 18 by 2 plus kan ziak le plus 4 root 15 4 root 15 divided by 2 thâu kha liên kan ziak thei ta ni ti chuan ta hian kan chok te thei chiat to ta 2 hian 18 a chok te theiam 2 1 is 2 ngang e omang 18 ni 2 a 2 9 are 18 oh ta be thong hian 2 1 is 2 2 are
4 kan nei ta ni ti chuan enge kan nei an ta hila 18 kha tua kan divide chuan 9 alo chua ka 9 by 1 kan nei ta ti chuan 4 root 15 kha tua kan divide chuan 2 root 15 by 1 kan mu ta ni ti chuan ta hin ziak ta hila 9 plus ta kan nei kha 2 root 15 2 root 15 by 1 kan mu chuak ta ni ti chuan a zona en le ta ila find the value of a and b 3 root 5 plus root 3 by root 5 minus root 3 kan rationalize chuan 9 plus 2 root 15 kan chuak ta ni ti chuan a plus b root 15 a le b a ya hian enge kan nei enge kan zi ang kan ti chuan en ta ila root 15 ma chen number om kha b value tu chu ni ta ni ta hen root 15 ma eng number nge om 2 by 1 2 kha ni ta helai root 15 ma hian eng number ma om lo ta se b value tu chu 1 ti na ni ta ni ma se ta hian root 15 ma 2 ta b value tu chu 2 ti na ni ta ni ti chuan plus ma che a om ta a om na hian eng number nge om 9 by 1 9 ti na ni ta ni ti chuan a le b value chu a 9 kan nei ta b khan 2 kan nei ta ni